atuk lam zinga chuan hadano chuan lingmei eitur chu asiam saka lingmei chu ron chhuakin nai na yem ti in hadano chuan alo zawt vat lingmei chuan anei lo thu le anin kar chu ti to pa du thu chu asoya hadano chuan engi omzia alo ti lingmei chuan sil chu pe in ni zan thil kha chu ka in thiam lo wanga thil thleng ani a chu wang chuan in mule to lawang ti in kalatum hadano chuan potle tin min mu to lo chu ichak le mai hetiang ani don ti sha ilang chuan ni zan khan ka pui mi alawang che ati a lingmei chuan I eitur siama wang hian kalome pona ka pasal hwalin min ngak tlat ti in akal luya hadano chuan thinrim tak chuan zui ngal pona chuan zin chen chu lo ding reng to in hadano chu alo danga hadano chuan guzin cheng engthil ngei ti hi ti in avin jingcheng chuan tuna takhan ui angkhop mai khang angcha khan kumsom pangaliam ta khan I omto ti in asoya hadano chuan tuna hian ka thadon che ti in nek chu atum jincheng chuan lo dangin nang tluka lingmein gu hau a hwa zia sha chang tuan omlaw ma se gu chung ko zinga mi in ve thau ti hi ishil to em anu thina thlen tu kha nang le inuan ni ti te kha ati a hadano chuan I chong tam hle mai alo ti jincheng chuan hai cheng achang hian kalbola lingmei chu engma ka shilawang tia nui suk chuan akal tak ngal inan thlen chuan jingcheng chuan lingmei chu thlenga chuan anem thu a lingmei chuan engthil ngei ti alo ti jincheng chuan intifaila sota thomno ka da so ha angche zan ina hian darya ta social event akal kanga ya I local ve don ani ti in a shil lingmei chuan engmo alo ti jincheng chuan mi pati lom te chu I thiam zong ani lom ni kha zan in hian I thiam thil chu I mang ngei don ani alo ti zan lam chu ni to in jincheng le lingmei te chu social event an mana tur lam chu an thleng to a chuta om hau chuan lo lo mi ni lingmei chu ku tho te a lo fiam chu an tum ngal ringota jincheng chuan kwa shangin lingmei chuan gu jincheng engthil nge ti tum ti in a zot jincheng chuan ishema yang hei kan mi nga berpo alo thlenga lom ti in a hoile ta Mr. Ju I local thaya kalom hle mai ati ngal zat Mr. Ju chuan thil lu chu kanin mu ton tura lom Mr. Gu hei hi I model soi chu ani em adanglam tak zat ani hi alo ti jincheng chu alo noi vur vur Mr. Ju chuan atle reule athom noron ken chu mu in kan chen ngal mai do nem nin yang miss heng thil hatur hian in ba sai role ti in lingmei chu afshila lingmei chuan he mi theu hian heta in phela antan song so in bel turin min do ani mo tia ngai to in guzin cheng kal thuilu tuksu ati a Mr. Ju chuan miss heng thil hi artani a thil thiang hlim vek ani hi ti in a soye lingmei chuan ani chuan ngati nge inupui le fanu te hak tir mai lo alo ti Mr. Ju chuan jincheng chu avamela yiling mei he hun hi iti boy ni chuan engma ti theilowin ka sia mangche ti in awawa Mr. Ju le midang te chuan chu thom no le tlereu te chu a tawzia te chu an lo soi sap sapa pakhat chuan a ha thei tur awa nei zia thu chu alo shil lingmei chuan indu ang chuan ka ti theilawang tia kal chu atum ji cheng chuan anaw te chu kawin a thom no hli sak tur chuan ati a lingmei chuan guzin chen inupui hwal ka ni hi heng thili ti hi mi sha ti hlau lewem ni ti in a zot jin cheng chuan katan chuan ka man tangkai thei chau ka du nupui hwal ti te chu a khu moi na mai mai ani ti in lo chang lingmei chuan gu chung kwa hi in lo ten dom vek ani hi ati a jin cheng chuan phel tran ro ule dim deuh khan ti in anaw te chuan lingmei kor phel sak chu an tuma midang lo om ho chuan mu nom ti tak chuan an lo en chap lingmei chuan kaltir tur ti in aw vak vaka chuti lai tak chuan hadano churun langin pakhat chu aron vo thlu popa nangni ho hi tu man mei che chunga heng thil hi ti lo tur hian an shil lo chewem ni ti in ron aw jin cheng chuan hadano iron kalang ti ka ring reng ani ti in anaw te chu khoi ngal tur chuan thu chu ape jin cheng chuan
ibial pa ka tha tir lai hi lo thlir ro ti in lingmei chu a hrial lingmei chuan kan pahnih boina ni a ani tel ve to lo turin ka ti che kha alo ti a jincheng chuan he Poseidon vending jesse I hangei tur ani alo ti lingmei chuan hadano thu soi eng thil po thleng se thil a thlak ti lo tur le aman apui se lang ati chu she chhuakin ji cheng kapa chuan a khu pa nor sakin hadano chu avapuya hadano icha empty ina zot ngal hadano chuan athi tur angmaya omlo tur chuan alo ti an pahnih chuan chumi te chu beyan tuma jincheng chuan yiling mei heta hian ron pheile vadro ani lo chuan kha video kha awain engtika mai mulawang ti in awaw hadano chuan eng video nge ti in lo zot lingmei chuan go jingchen kumsom panga chuang kha evidence ka zong to kumrei lo te chu ka ngak le thei em ang ti in a chang engtika ma ka thu angai omlo ni chuan I mutop lawang ti in thinrim tak chuan jincheng chuan ati a lingmei chuan kha video kha ka nei theilo ni po in evidence dang ka mul em ang go chung kwa hian intisen ba chu intisen bokin rul nge yang cheu ti in a shil jincheng chuan hadano chu asoi chui sha em go chung kwa a hwa zia chu anu phuba alangei don ani chu awati kher hadano chuan melma in angkan nei lom chu alo ti a jincheng chuan nang hi gu ati cha chu hadano chuan ngoi tura ti in engatan ma anti lo thu chu asoya jincheng chuan anaute chu khoi chun zom le tur chuan thu chu a pe lingmei botola anron votur chu lo dang zelin hadano chu a chaw to lutuka chu ti lai tak chuan pakhat chuan chemin adula chuan a ron vit tamai hadano chuan theile theilo a beilet le in midang la om ho chu chuak ngal vek tur chuan a ti lingmei chuan icha empty ya zotin amang ang tak zeta damdo ina ka shwayang che ati hadano chuan damdo ina ni lowin a ina shwai zok tur ati in ni khoshelo chuan a omzui ngal sin chu in thakin Dr. Shen chuan in lama hadano hliam chu alo enkol saka engwanga damdo ina kaldu lo tat nge ani ti in lingmei chuan a zot Mr. Lin chuan kumsom panga liam ta vela anu damdo ina athi atang khan damdo in kal hi adu le to ngai lo ti ina shila lingmei chuan alano pantur zia chu soin a khongai tak zet Dr. Shen chuan ngai to omani lawe thui ngai tlem chu oma mase a chale mayang ati a lingmei chuan lom thu a shil Dr. Shen chuan lom thu min shil ze angai lo ka ti kha ati a Mr. Lin chuan an thu soidan vel chu endun shek shekin Dr. Shen ne na chuan kan lom tak zeta ni I poisa turpo karon transfer va donya ti ina shila Dr. Shen chuan Mr. Kin ne na in swale in tha tum ti vela hian in nam noi to lo turin iti donya abek takin mei bul na ya omlai phei chuan ti ina shila lingmei chuan Dr. Shen hi atlai to si a kawathla ange ti in anin zui chuak Dr. Shen chuan lingmei kuta chuan wanin mei gozin cheng inei thei talawani pon keima ka ringa lom engtin nge heng ang miswal hi idu thei ti in azot lingmei chuan ama aya tha mei chia a phu thu chuan alo chang Dr. Shen chuan ani chuan he miswal bula hian omdon ani mo atile a lingmei chuan miswal ani leinem keima ang thawani alom ati chu Dr. Shen chuan thil dang soile chu atuma lingmei chuan atlai to kal to ro ti in Dr. Shen chu lungoi vak lo chuan akal tabok room lama chuan le in Mr. Lin chu ha chol tur le ama inalo ompui mai tur thu chu a shila Mr. Lin chuan mamu an ne ni chuan ko mai tur ati in akal san ve ngal lingmei chu hadano bula chuan chu in akut chu avon saka engtin nge hetiang em hliam tam hi inei thei hetiang ai omle ni chuan keiman ka vo ve to angche lo har to la tia so in a trap deuh pura zing lam chu lo ni to in hadano churun harin abula lingmei lo la omreng chu akuta avon saka lingmei churun har chun zom ve ngalini ilo har thei ta mo ati hadano chuan nizan khan engtin nge kalo kalang ti rin thei ti in azota ilo kal kha karing ve top ti in lingmei chuan a chang hadano chuan
min du chân ani lo mu ti in a fiama lingmei chuan cha in ti ma ti in tho san chu atum hadano ron tho ve mai tum chu an vi na kharun na zokin lingmei chuan dim tak chuan a thu chati ra lingmei chuan engtin nge khalai muna khan kan kal ti khai sha the ti in a zot hadano chuan jin chen nen inin zoi chuan nu khan mi ke en thak tir chewa kha ba ra akal puya chang che khan tum chalo taka nei ti ka sha lom ti in a chang ani chuan khaminiya ka kal san che khan I thina rim lawem ni ti in lingmei chuan a zot hadano chuan chhana tum chu ana chu adom le wangwang lingmei chuan en saka tum chu akwa pal hadano chu alo noi vur lingmei chu an siam chale wata hadano chuan min kal san khan ka thin rim lawa ma se ka hlim lawani chu wang chuan min kal san to su ti in a shil chatakin omphot la ti in lingmei chuan a chang le ta hadano chuan chatak ka a tur thu chu a soiwat lingmei chuan azia deuh to ani chuan thil chu ei tur chuan a ti hadano chuan alla chau deuh thu lo soin bar tur chuan a nge na lingmei po chuan a bar ve mai hadano chuan guzin chen video soi kha eng video nge ti in a zot lingmei chuan anu accident to live video ni thu chu asoya hadano chuan khami chumami kha imu amo ati lai chuan lingmei chu doctor shen chuan ron kola mithil ei lai engwanga lo kol nge ni hadano chuan lo tingal lingmei chuan phone call chula in an thil soi dan vel chu hadano chuan a thik deuh wang chuan alo zir vela lingmei chuan lo ngoi tur chuan ati ding thu tin karon kal nga lang ti in phone chu ada a hadano le lingmei te chu nursing home a chuan kal nga lin doctor shen chuan lo ngak reng to a lingmei chuan doctor shen ne na chuan engwanga lan transfer thut nge ani chan chu azot doctor shen chuan apa thil ti ani thu chuan a chang apa le anu shon teron phei chu mu in lan anda na chu lingmei chuan lo zot ngal anu shon chuan lan en kol tu kani a ka fanu chu hospital danga ka suna ni mai ine na ka soi kher nga in ka shelo ti in nei tak chuan a chang lingmei chuan lan ril ru kha kum nga mi le kani a khatia mun danga ida khan a thi pha the sin ti in chap chuan a shil anu shon chuan khati anga Mr. Gozin chen itlan san ma khan inaw hingai to lok tur che alom alo ti lingmei chuan khapa wang kha ani mo heng thil hi in lo ti ati a apa chuan I lingmei ka du dan anga I thailo ni chuan lan mu le hi in ring to su ti in a shil lingmei chuan a be ka chem te phorin apa ngonga tin chung chuan lan na chu shil kal tur chuan ati anu shon chuan lingmei eng thil nge ti hi ti in lo hlau thong hle a apa chuan ipa kani hi eng tin nge tiang a min ti thei a ti chula lingmei chuan lan na min shil lo ani chuan kanu hne na ka thonang che voi thum thleng ka chiar don ania ti in soiwa tur chuan ati apa chuan a sha lo thu chuan a chang thlata anu shon mang ang lutuk chuan zin chenin lan chu alak bo thu chu alo soi ta top lingmei chuan guzin chen mo ti in makati hle hadano chuan din fang ka beto a kan zo don nia ti in lingmei dara chuan a wana apa chuan hadano ne na chuan an chung ko boina ani awanga lowin rol lo tur chuan a shil hadano chuan chung ko boina a hetiang hian tu ma in an fa te an tingai lo in kalwat lo chuan chem hi ka chhar don ania ti in a vaw Mr. Yi chuan Mr. Gu in a chwa ho lawang che u ti in an pani chuan an kal tak nga la lingmei ril runa chu a chap ta ringot den fang churun thlengin hadano ne na chuan engti tura lo kal nge ani chu zo tin a run chi baya hadano chuan karun kal chan chu damlo linglan ti kha hospital danga an transfer na chu mi shil the ngem ti in a zot din fang chuan kati palutuk kandam lo te chanchin hi an chung te phalna tel lo chuan kan pe chuak theilo ani ati a lingmei chuan akuta wanin a u kanya a chung te alom kani mi shil sham ro ti in angen din fang chuan en kol tu minga apa tlata ka soi theilo wang ati si hadano chuan lingmei dara chuan wanin din fang apa ming chuan omani mai thei
mà se a na man hi a pek sak lo ani ti in a shila din phang chuan chung chu a fia nei ni yem ni ti in a zot hadano chuan a nei thu le chung a na man pe tu chu ama ani thu chu a soya lingmei chuan engei soi zia ti in makalo ti hle din phang chuan chung ani si chuan kan pe thayang che u ma se a file po an transfer na chu an sak chuang mya lawania ati a Dr. Shen chuan din khan soi dikani ti in lan file chu link me ya pe a file chuan lan chu transfer ni lawin chuak to ang chuan lo in siak link me chuan ani chuan lan na she tur chuan guzin cheng ka mu tho chu angai ni hi ati a hadano chuan akyanga a zel tur thu soin an kala motor bulan thlen chuan hadano chuan lingmei chu lungai lo tur chuan ati lingmei chuan lan na man kha ilo pek sak chara ti in zota hadano chuan engmani hleinem ativat lan na man pek to na ho ka ina kumsom chuanga tan pek lok vek ani chung huna chuan kumsom pahni emo som pathum chau ilania engtin nge chu ti anga poisa tam chu inei thei ti in zot hadano chuan khang hun lai khan lan na man kha pek sak ani to lawa ka khonga ema wangin min la tu te ne na poisa pukin ka pek sak ta ni ti in a changa lingmei chuan kumsom kalta vel khan I zong king khan nupui anei chhali ani a khata chang khan lan hi a thlau thlata ni mo ti in a ngai twa ma se lan nen in som na in nei si lawa engwanga chu tiang thil chu ti sak ngei ni tu cha ngei ni ti in hadano chu azota hadano chuan ilaka hian thil thup chu ka nei nge yalom ma se lan hi zong mu photila ti chuan ka shil vekang che ti a soin zinchen mutur chuan anin khal chuak ta ngal gu chung ko in chu wa thlengin jingyan chuan o hei tu te nge ni I chung ko fan upa zok le a uite an ni hi ti in lo nui so vela lingmei chuan zincheng ne na chuan lan na chu azot ngal zincheng chuan chulai chu gu chung ko in ani a police station wa zong tura ti in ngei tak hian lo changa lingmei chuan fiam kwal lo tura ti in lan na chu azot le zincheng chuan ani chuan thil pakhat min ti sakanga yang ti in ama a athom no le tle reu hak du lo te chu anau te chuan anron keng chuaka I mu to nu angem englawania heng thil hi ka le ngai lawa wangin ti ra le ka du a ma se model ka nei si lawa ati chuan hadano chuan lingmei chu alama alo pot na ya lingmei chuan lan na chu sai mai tura ti in a thin rim to hle zincheng chuan anars ngai nat berne na anom thu soin a modela achanga ni phot chuan lan na chu a shil ngal tur thu chu a shil hadano chuan chuti ang inrem siam na nei pui lo tur chuan lingmei chu alo ti wata zincheng chuan hadano nang hi engwangin ngei lo in rol ve chena enge nia in shat ini na tak hi kan sha chwa tir li ang che ti in a kok sok soka hadano chuan khang thil khan min ti hlau lo kani na hi ka thup shan hek lo lingmei chuan eng ini na mo ti in a alo zot wat zincheng chuan ibula mi pa fel tak ding hi mi nok sak takani a ti kwal le lingmei chuan kanin kar ti chhia ti tumani chuan ti lo ro lan na chu mi shil thei ni chuan ti tura min ti apyang chu ka ti ang ti in a soya hadano chuan a thanga ok lo tur chuan a lo ti lingmei chuan kongdanga lo thu chu a lo soya hadano chuan a omalom ti in a le hoya zincheng te na chuan yani group hi idu ani lom ni kha ti in file poimo chu ala chuak ke chuan ka sign vek to a heinen hian lan chu in thlengang ati tamai lingmei chuan eng thil ngei ti a ka boina nia heng thil hi ti su eng ki mi chan do na sin ti in lo soye hadano chuan ama aya anuna poimo an lo thu chu alo shil jingchen chuan hetiang hian in pek na lo thuk the ani mo ma se ini na tak a sha thuna chuan hengi thil ti hian zia nei lawang ti in lo nui so vela hadano chuan khowela ni a thile dam chan le nei te chu thil thleng tur renga lom alo ti zincheng le jingyan chuan a thu soi chu an lo nui vela zincheng chuan
kan chung ko mi ni om reng ni ti in anui war ling mei chuan engin thil soi om zia chu ti in lo zot jing chen chuan gu chung kwai ho em a i nei lo tur zia te khai soya he pa hadano po hi gu chung ko mi thawa sin ti in a soi tamai ling mei mak tilu tuk chuan hadano ne na chuan an thu soi chu thu dikani em ti in a zot nga la